A hmasain vawiina helaia lawi chaw kil tura unau leh kan rawngbawlpui te lo kal zawng zawng tho leh Krismas hming chibai ka bu ka che u. Amen. Hei tak deng deuh a nia, he lampang thutna hi fuh vak lo mai thei a, mahse tuar deuh hram hram a thain ka ring a. Hei tlaiah ruai theh tur a nia, ka tlem kan vir buai lai deuh kha nia a neitu nu khan a sawm ta che um aw ka ti chaw ei tur khan a sawm lo chu in ka hria khan sawm che ung a chaw ei lo khan tumah haw loh tur a nia. Tin, ei mai bakah naktukah lo kal leh vek tur. Hei, a tawk chauh Pathianin min hruai khawm a, kan hmun hma pawn a zo lo va, tunai tam hi kan sawm lo kal se chu kan mualpho let ling thei a, mualpho lo tawkin hei a chhung thawl nuam tawkin kan thu a. Pastor Chhawna'n Ruai kha an chawi hniam zel a tia tho an chawi hniam zel a tia ruai kiltu chu khawvar lam arsi ang deuh pharh hi kan nia a thawl nuam tawkin kan ei e a han teng deuh khan eh a thawl nuam tawk khatiang lawi chaw emaw chawi mawina te pawh ni sela a enga pawh hi rin ai hian ei ngam hi har viau a nia. Ih min inphal takin pe mah sela, chu chu han pe mah sela a eitu an awm si loh chuanin an thil tih kha thlawn ve tho mai a. Vawinia helai lo kal zawng zawng ten helai lawi chaw lawi chaw kil ho a nia, kan kil ho leh si loh chuan zai vak mai la, lam vak mai la, thu hi ngaithla mai la, a famkim lo tlat mai a ni. Hei Pathian thuah hian Pathian rawngbawlna kawngah te pawh hian thil pawimawh tak tak an awm a, i thusawitu an pawimawh kan tih rual hian a ngaithlatu a awm loh chuan sawi ve ngawt thei a ni lo va, sawi vak mai la awmzia teh chiam a nei lo va. Tin, zai hlimna kan han tia zai tur pawh hian khuangpu te hla la tu ten pawimawh leh vek a, vawiin hian helai lo kal zawng zawng hi pawimawh lo pakhat mah kan awm lo. Tin, hei tawng chuang kan ti dawn nge ni? Pawimawh ve ang reng tak si hi a awm a, Vawiin hian Lalpa lo lal ber rawh se hi kan han ti zen a. Pathian hi chu lal ber sa hrim hrim mai a. Lal ber rawh se tih teh chiam hi ngai lo a, a lal ber sa hrim hrim a. Mahse keimahni lam hian lal ber angin Pathian hi kan dah duh lo fo a ni. Pathian lal berna hi a lan chhuah theih nan chuan keimahni kan pawimawh a ni. Hei Isua Krista lo ropui ber rawh se te kan han ti a, tawng mawi tak, tawng tha tak a ni, kan uar viau a ni. Niminah pawh nizanah pawh Vanapa Hall ah ka han kal zawk a, Isua Krista lal ber rawh se tih hi chu kan uar khawp mai a, tawng mawi tak a nia. Mahse lal ber atan kan duh tak tak em tih lai hi a pawimawh lai ber, a lal sa reng mai ni. Kraws a an khen beh lai pawh khan lal a ni tlat a ni. Chil an chhak lai pawn, an hmuhsit lai pawn, hling lukhum an khum tir lai pawn lal ber hi a ni sa hrim hrim a. Vawiinleh ah hian lal ber angin kan en duh leh duh loh zawk a hi keimahni lamah khan thiam channa leh thiam loh channa kha a awm sa mai. Chu chu i kan hriat chian hmasak a tha in ka hria, kan pawimawh na lai hi kan hriat a tha. Hei kan han tawngtai a Lalpa rawn ti rawh tih vek mai ringawt pawh hi kan chhiahhlawh chei ti tih deuh hian ka hria Pathian hi. I Pathianin a Pathian Pathianin a thu min hrilh dawn chuan keimahni kan inhawn ve ngai. Pathian thu hi chu hmun tinah, Pathian hi chu hmun tinah awm vek a ni. Mahse keimahni tana Pathian hnaih hun lai riau hi awm a ni. Chu chu kan rilru inhawn hun lai a ni. Chutih laia kan rilrua Pathian thu lo thleng kha kan zawm duh leh si loh chuan eng ang pawhin han in bawl han in chei kual mah ila Pathian thu awih kan ni tak tak chuang miah lo a ni. Keimahnia a thusawi kha kan pawm duh si loh chuan chuvang chuanin eng hunah pawh hian kan pawimawh a ni. Pathian hian min hmangaih a, chatuana nun kan neih hi a duh a ni. Chu chu min pe a ni. A pek pawh min pe a ni. Mahse chu chu kan duhthlanna khan thil awm a awm ve ta tlat mai a, kan duh leh duh lovah hian thil a innghat ve tlat mai a ni. Chuvang chuanin Pathian thu kan tih pawh hi sawi thiam a har a, thusawi thiam tak hi kan nunpui lem lo fo va. Pathian thu kan nunpui hi tlar hnih khat lek a ni thin. Sawi rei kha thatpui em em na a ni chuang lo va, tin sawi rei loh pawh kha a ni chuang lo. Sei tak tak, rei tak tak sawi a ngaih chang a awm. Ngaithatu mi chi hrang hrang kan ni a, mi pakhat thinlung tawktu Pathian thu kha mi dang tawktu a ni ve kher lo. Chuvang chuan Pathian thu chi hrang hrang kan sawi a, a englai berin emaw keimahni min rawn khak nun chiah khan, keimahni min rawn khawih chiah khan, Chu thu chu keimahni tih nunin a awm thin a ni. Mak khawp mai. Hei vawiin ni mite hi Pathian duh tak vek kan niin ka hria a, a lawmawm ka ti a. Tin, Pathian mi hriat, Pathian pawlna chang tawh deuh vek kan nih ka ring a. Pathianin a koh te kan nih ka ring bawk a. Helaiah chawlhhmunin lawi chaw, hei kumin hi keini kohhran hi chuanin lawi chaw buatsaih kum kan ti a, hmun hran hranah lawi chaw hi kan buatsaih a. Kumin hma lam zawng kha chuan lawi chaw kan ti lova chawimawina kan ti thin a. Mahse, vawiin ni chu ni thum ni, Isua Krista atanga kum sang thumna kan lo thleng ta a. Hei chanchin tha Johana ziak kan chair kan chairman khan a chhiar tawh a, ni thum ni chuan Kana khuaah lawi chaw a awm a, a ti. Hei Pathian thu hi thu leh number a chhinchhiah an ni a, thu ang bawkin number hi a pawimawh tlat a ni. Chuvang chuanin thu hretu pahnih Hei Bible ah hian thu leh number in Bible hi an ziak khat tlat mai ni. A thu i hriat rual khan a hriatpuitu number a kha i hriat tel loh chuan thu ringawt chuan mi a tihlum thin a ti a ni Bible hian. Thu ringawt chuan mi a tihlum thin. Engkim mai hi Pathian ah hun bi te hun te a engkim hi dah a ni a. Thuhriltu chuan engkim tan hun ruat a ni ti. Engkim tan hun ruat a ni. A hun takah thil tih tur a ni a, a hun lova thil tih kha a a sawt vak lo a ni. Chu chu a hun lova thil kan tih hi Pathian laka kan chet sualna a ni fo thin. Lakkhawm hun a awm a, paihdarh hun a awm a, pian hun a awm a, thih hun a awm bawk a, a ti. Phun hun a awm a, Thil phun phawi leh hun te a awm a, a te thuhriltu hian min hrilh a ni. Engkim tan hun ruat a awm a ni. Hei Isua Krista atanga Pathian thu kan han hmuh pawh hi Isua Krista hun hma lam kha chu thu dang lo ni se la. Isua Krista atanga Pathian thu Bible han chhiar hian a thu ringawt atang hian a fiah hlei thei miah lo a ni. Chu chu a hriatpuitu number a kha engtik hun a lo thleng tur nge? Lalpa chu chu engtikah nge ni ang? Lalpa enga tinge an hnenah tehkhin thu hlir a i sawi? An ti, an zawt thin. Engtikah nge? Eng hun a mi tur nge? Engtik a mi tur nge? Tih kan hriat hran si loh chuan a inziak zawng zawng hi keimahni hunah tih dik tum vek ila a theih miah lo a ni. A theih reng reng loh. Chuvang chuan nichina ka han sawi ang khan Isua ina Kana khua lawi chaw a kil hun kha inneihna a ni a, chutah chuan Isua pawh a awm ve a ni. Mahse chu chu ni thum ni a ni tih kha a rawn ziak tawp mai, ni thum ni chuan te engtik atanga chhiar tur nge, engtik atanga ni thum ni nge tih pawh a ziak chuang lo. Mahse ni thum ni chuan Kana khua lawi chaw a awm a rawn ti tawp a, hei entir nan in hmu phang chu maw? A khawn var tui zo ni awm ang e aw helai hi. Isua atanga hei hi ni thum ni kan tih hi a pawimawh riau a ni. Isua atanga ni thum ni hi heta Adama atang hi chuanin Isua hi ni li niah kum sang lina a lo piang a ni. Isua hi kum sang lina a lo piang a. Tichuan, Isua hma lam kha kum sang li a ni a. Isua hnu lamah khan khawvel kha hun bi an chhiar ta AD leh BC a inthen ta a. Isua pian hma kha BC a ni a, Isua pian hnu AD a ni a. Isua atang hian AD an chhiar ta. AD atang chuan tunah hian 2024 a lo ni ta a. Tichuan 2024 a lo ni tawh avang hian 2024 a lo nih tawh avang hian kum 2000 hi kan hmang fur vek tawh a, tichuan kum sang thumna tur hi kum 24 kan hmang tan tihna a ni. Kum sang thumna kan lut tawh a tunah hian Isua atanga kum sang thumna pawh hi kum 24 kan hmang tawh tihna a nih chu. Chumi hun bi zela chu a pawimawh riau a, chuvang chuan enga tinge he ni thumni hi a pawimawh riau? Enga tinge Isua hi ni thumni ah kher kher a thawh? Chhangphut teh khawng vanram teh khin thu ah khan vanram chu hmeichhia in dawi dim a lak a, Teh chhangphut teh khawng thum zingah a za a a thawh vek thlengah phum ang chu a ni tih. Hei Mizo chuan kan hre khawp mai a, saum kan um pawn tuk thum tuk ah a tho va. Isua leh saum in anna inhriam an ti thin kan naupan lai khan. A hre deuh a hre fuh deuh chuan tuk thum tuk an tho ve ve an ti a, dik tlat a ni. Isua pawh tuk thum tuk ah a tho va, Saum pawh tuk thum tuk ah a to a a tho va, Bekang pawh um mah la tuk thum tuk ah a tho va. Chu chu ni thum ni hi thaw lehna a ni tlat a ni. Chuvang chuan thaw lehna kan tih hi ni thum ni a thleng tur a nih vangin a hma zawng zawng hian thaw lehna a thleng thei lo. Ka tho ta, ka tho ta kan han ti chiam rinna a thawhna vek a ni. Mahse he ni thum ni a Isua Krista thaw lehna hian tute emaw rawn thawh chhuahpui tur a nei tlat a ni. Chu chu Kraws-a an khen beh khan lungpui a lo khi chat a, a ti, thlan te lo inhung a. Mi thianghlim muhil tawh te chu thlan atangin an lo tho va, khaw thianghlimah an inlar a, mi tam tak hmuh an inlar an ti a ni. Chu chu Bible-ah kan hmu daih tawh. Chu chu thil lo awm tur te hlim thla a ni a, a taka khawvela a lo thlen hun tura hi hetah Genesis bung khat atang khan khawvel awm dan tur hi Pathianin a ruat sa vek mai a ni. Ni sarih chhung Pathianin khawvel a siam tih kan hria a. Tichuan ni sarih ni chu a chawl ta a kan ti. Chu ni sarih ni chawlhna chuan kum sang sarih a chawlhna lo thleng tur a entir a. Tichuan Isua hun hma lamah hian kum sang li a lo awm tawh a. Hetah hian kum sang khatna Adama atangin hetah kum sang thumnaah hian Israel te Pathianin hnam than a rawn siam a. Tichuan chu hnam than te chu kum sang li ah hian Isua atang hian an lo an hun a lo tawp ta a, an hun a lo tawp ta a. Tichuan he kum sang li hnuaia muhil tawh te hi kum sang li hnuai Isua a lo kal khan Israel ten Isua an hei a, Messiah ni tih an hre thei lo va, an kheng bet a ni. Chumi avang chuan Isua khan Zentel te hi an thi ta a. Chu Isua a thi ta te, chu Isua a muhil tawh te chu an lo thaw leh theihna turin Isua Krista hian ni thum ni ah hian thaw lehna a rawn siam ta a ni. Tichuan vawiin ka sawi duh a chu Mizo hnam te hi Vawinia hei Mizoram a cheng Mizo hnahthlak zawng zawng te hi Israel thlah kan ni a. Israel thlah Pathian hnam thlan kan nihna anga kan thawh lehna ni, kan thawh lehna hun a thleng tih hi kan hriat ka duh a ni. Chu chu rinna a thawh lehna mai a ni lova, taksa ah khawvelah Israel te Pathianin a tung ding leh dawn tih Bible ah kan hmu. Chu chu kan hriat chian, kan zir chian, kan man fuh a pawimawh khawp mai. Hei Bible ka la chhiar lo va, chhiar tur hi a tam lutuk a, ka chhiar lo law law mai dawn mawni aw kan ti deuh a. Luka ziak bung 24 ah Tin khandaiah an thi anga hnam tin hnenah sala hruaiin an awm ang. Tin Jentail te ni kin hma loh zawng Jerusalem khua chu Jentail te rahbehin a awm ang tih Isua'n Luka bung 21 chang 24 ah min hrilh a ni. Khami hmaah khan a zirtirte hnenah thuchah a nei a ni. An ti duh dah dawn chuan nuihza siam nan te an hmang dawn chauh a, inthusawi te pawhin la khap dawn a ni. Tichuan hmun hran hranah an ti darh ang che u. Jerusalem hi in tan khar a ni tlat tawh ang. Jerusalem chu Jentail ten an rap bet daih dawn tih Isua'n a sawi a ni. Isua sawi ang chiah hian AD 70-ah, Isua thih atanga a Isua pian atanga AD sawm kum 70-ah, General Titus-a khan Jerusalem khu a rawn dova a rawn hneh a. Tichuan Israel Juda ho zawng zawng chu salah a hruai darh ta vek a. Chutichuan Isua zirtirte pawh kha Isua thih hnuah Jerusalem-ah an awm thei ta lo va, Kal ula hnam tin zingah kal rawh u tiin Isua'n a zirtirte a tir darh ta a. Tichuan hnam tin zingah an kal a, hei India ram thleng pawn thawma a lo kal a. Khawvel khawmualpui hrang hrangah Isua zirtir 12 te hi an kal darh vek a ni. A 11 a ni mang chu Juda Iskariota kha a inawkhlum a. Tichuan a zirtirte kha an kal darh vek. Chungah chuanin hrehawm nasa tak intuar anga Jerusalem hi Jentail ten an awp pet tawh dawn a ni, a ti. Tichuan AD 70 atang chuan Jentail te hnuaiah, Rom hnuaiah Israel ram khu tuna Juda ram khu awp bein a awm ta char char a. Tichuan kum 2000, Isua atanga kum 2000 a lo ral a, kum sang thumna kawl a lo en chiah khan 2018, sorry, 17 maw? 2017 Donald Trump-a America President a rawn nih khan Jerusalem hi Israel te khawpui ni tih hi khawvelah a rawn puang nawn leh ta a, Jentail te rahbehna ta a lo chhuak ta a ni. Chuti nih chuan Jentail te ni kin tih kha. Chuti lo chuan nangmah hian a hran pahin Jentail ni kin hi a rawn hrilh dawn lo reng reng che. Helai tak mai hi i kan man thiam a tha. Pathian thlarau chuan tui chung te hi awp reng a ti Bible ah min hrilh. Jentail te ni la kin lo hi kan la inkhawm alawm te kan ti mai. Isua lo pian khan Isua lo pian khan dan thuthlung hi tawp a ni. Dan thuthlung hi a tawp Isua lo pian khan. Dan hun kha a famkim hmak mai a ni. A chhan chu dan thuthlung kha kum sang lina bak kha a rawn thleng thei lo reng reng a. Israel ten kum sang thumna leh kum sang lina an chang a, kum sang li a lo tawp dawnah Isua rawn piang ta mai si a. Tichuan dan tih famkimna hun, a famkimna hun a lo thleng ta a. Chumi hnuah chuan dan avanga thiam chan tum zawng zawng te hian Pathian an dodal ta tlat mai. Chuvang chuan tlukna lung leh dalna lungah Israel te an tlu ta a, Isua ngei pawh anmahni tlantu kha an kheng bet a ni. Mahse Pathian thu an en thin a, Bible an en thin a ti dikin an inhre tlat mai. Vawiin ni thleng hian vawksa han eih lo va, Sabbath a han inkhawm te kha a dik bik riauin kan hre tel ka pu. A dikin kan hre tlat a ni. Mahse dan ti famkim tura lo kal a nihna zawkah khan Pathian lamah chuan kha dan kha a lo famkim a hman tlak a lo ni tawh miah lo. Dan hman tlak a nih tawh loh avang khan rinna avanga khawngaihna a chhandamna hun a rawn inhawng daih tawh a ni. Thil tih avang a ni lo. I Sabbath serh vang a ni lo, i vawksa ei vang i emaw a ni lo, chumi vang chuan vanram i kai dawn lo reng reng. Thuthlung a inthlak, thuthlung kan tih fo vai hi a inthlak hian inthlak tak a ni. Mahse mihring lam hian a inthlak tih hriat a har lutuk, hriat a har lutuk. Pathian lama tawp a nia, chu tak chu ni Pathian lam thil te kha kan hriat ve tul takna thin chu ni. A nina tawp engkim tan hun ruat a ni tia a hun ruat dan zawng zawng hi Genesis bung khatah khan a ziak fai vek. Ni khat ni chuan. Pathianin lei leh van a siam a, ni hnih ni chuan tui finriat a siam a, ni thum hnuah khawmual a lo lang a, tuitei hmun khatah awm khawm sela khawmual lo lang rawh se a ti. Ni thum nia enge lo thleng tur kha thawhlehna kan ti a, inneihna a thleng dawn kan ti a. Chu chumi lo chu ni thum ni hian tuite an infim khawm dawn tih hi Bible ah min hrilh tlat a ni. Ni li nia chuan entu lo awm rawh se te Isua Krista chhun leh zan entu. Khawngaih Isua Krista a lo pian khan thil pahnih a rawn pianpui a ni. Pakhat chu Jentail te hnena i eng puang chhuak tur leh Luka bung thum chang bung hnih chang 30 pahnih maw? Jentail te hnena i eng puang chhuak tur leh i mi Israel te ropuina tur chu ti. Mahse khawngaihna hun Jentail te hnena eng Isua Krista rinna hun hawn a nih chhung khan Israel te ropuina a thleng thei reng reng lo. Chuvang chuan Pathian thuthlung kan tih hi a rualin vawi khatah an ding ngai lo. Dan thuthlung a din chhung zawng khan Jentail kan tih hnam dang kha chu Pathian thuthlung hian a huap ve reng reng lo. Chuvang chuan vawksa ei lo emaw, Sabbath ser ve emaw, khati ang kha va ti ve ngawt dawn se a thiang miah lo Jentail tan. Chuvang chuan Sabbath ser ve an duh a, Israel-ah intel ve an duh chuan Israel-ah sa an va phun tur a ni. Israel-ah sa an va phun khan, sa phun an nih khan Israel-te dan te kha an zawm ve thei ta a, Sabbath an serh ve thiang a, ei thiang lo an tih kha ei ve loh kha sakhuana Pathian thu an awih ve na kha an va tawm ve thei chauh a. Chuvang chuan kha dan pawn lama dan thuthlung pawn lama awm Jentail kan tih zawng zawng te kha Huap ve loh, huap loh an te chu chu Zainti, Zainti an te chu chu huap loh tihna a nia, El tih chu Pathian tihna a nia, Zentel tih chu Pathian huap loh tihna a ni. Kha Pathian dan khan Zentel te huap ve miah lo. Vawiin thleng hian mi tam takin kan hre fuh thei lo. Israel inti si lo Zentel kan ni ti si a, Sertan e vang emaw, vawksa ei lo emaw, Sabbath ser vang emaw ah vanram kai kan tum hi kan ti fuh vak lo. Enge chhan kan tih chuan Sabbath te heng ha ang reng reng hi chu Israel te tana pek a ni. Kan tana pek ni ve miah lo kan va ti ve hi dan kan bawhchhe zawk a ni. Chuvang chuanin khang ang dan zawng zawng kha Israel te hnena pek an nih avangin dan thuthlung kha Jentail ten Israel ni lo ten va zawm ven duh chuan Israel ah san phun tur a ni. Israel ah an sakhua an lut tur a ni. Vawiin thleng pawh hian an la ti, Judaism ah san zuk phun a, Judaism ah an lut a, tichuan khu Juda ramah khuan he dan thuthlung hi an la zawm tlut tlut mai a ni. Vawiin thleng khuan anni chuan dan thuthlung kha tawp tih an la hre lo reng reng, zuk sawi mah rawh, he hi kan la inkhawm tam nak a lai a, an ti mai ang. Kalhlen kut te kan la hmang nasa sin an ti ang. A dik reng. Mihring kan tam telh telh a, hmang an tam telh telh mai a ni. Chutiang ang chiah chuan thuthlung tawp hi hriat loh a hlauhawm khawp. Tunah pawh hian number nen Pathian thu hi uluk taka i en loh chuan Thang awk anga min min nan ni thleng ngei ngei dawn. Chuvang chuan ni thum ni kan tih hi kum sang thumna kan tawlh lut tawh si a. Pathian hun bi Pathian sana ah Pathian hun bi tiam ah Jentail ni kinah kan lut tlat a, khawvelah chhinchhiahna kan hmu a ni. Chuvang chuan Jentail ni a kin a, keimahni chu Pathian nen kan la inpawl reng alawm, Pathian kan la tawngtai reng a, kan la hlim lutuk, kan la lam nasa lutuk. Tih zawng khan ṭan chi a ni reng reng lo. Israel te pawn la lam reng tunah pawh khawn nimin piah khan WhatsApp in ah inhmu em aw? Juda ho in Juda chu sakei bak nei a nia, sakei bak no no kan ni a, engah nge kan hlim lo ang, engah nge kan chak lo ang ti an la lam tlut tlut mai a ni ral beihna ah pawh khan. Lebanon nen an inkahna hmunah khan an la lam tlut tlut mai a ni. Thuthlung a tawp hnuah kha kha lam kan han tih te emaw engkim mai kha a tawp hmuk dawn a ni reng reng lo. Biakin te inkhar hmuk dawn a ni reng reng lo. Juda ho Isua a lo kal chiah khan biakinah a va lut a, biakin kha engtin nge Isua'n a hmuh kha? Dan thuthlung, dan tifamkim tura lo kal ka ni e. a ti a, dan a famkim tawh tihna a nih chu. A ziak hi chu awm reng ang, dan ti boral tura lo kal a ni lo. Dan ti boral tur chu ni se hetia Mosia dan zawng zawng hi Isua'n Bible atangin a pawt thla vek tur a ni. Mahse dan ti boral tura lo kal a ni lo va, ti famkim tura lo kal zawk zawk a ni. Hei tunlai hianin drugs control kan tih ho hianin a tunlai a ni chang a ni lo va, hmana tang tawh khan an hna chu heng drugs control ho hian an hna chu damdawi zuar ho hian damdawi thi an zuar em tih hi an check reng a ni. Damdawi thi a valid a tawp tawh a, i injection chuan a hlauhawm lutuk tlat tawh mai a ni. A la injection theih reng, a la ei palh theih reng a ni damdawi thi hi. Chuvang chuan damdawi i lei reng rengin a kawr a inziak a valid a la nung em tih kha en a ngai a ni. Injection te Vei neih pek ngai chi phei chu a hlauhawm lutuk, a thi tawh chu damdawi thi tawh a valid tawp tawh kha hman chi a ni lo. Chutiang ang tho chu a ni, Pathian thu hi kan nunna ni mahsela a valid a tawp niah chuan thihna a ni tlat a ni, bawhchhiatna a ni tlat a ni. Chuvang chuan dan thuthlung a lo tawp a, Israel ten kalpui reng an tum si a, chu tak chu sakawlh lo lanna a ni ta tlat mai. Vawiin sakawlh kan sawi kan sawi thin a, kan hre fuh thei reng reng lo. Pathian thuthlung hman tawh loh tur hun a rawn hmang lui tlat tho hi Pathian dodal tute an ni. Chu chuan a ni Isua pawh hi kheng ve ta, chu chuan a ni Isua pawh hi tihhlum tum ni. A lo pian ve leh atanga tihhlum tumtute kha. Vawinia pawh thuthlung thar, thuthlung a rawn inthlak a, Jentail nikinah kan lut mek a, chumi chhinchhiahna chu khawvela Isua sawi kha kan hmu reng. Ram leh ram, hnam leh hnam an indo vang. Hmun tam takah ṭam a tla ang. Tuifinriat rum avang leh a phone nasat avangin ring lo mite pawh hlauin an khur ang a ti. Chung chu a thleng mek a ni. A thleng mek. Vawiin ram leh ram, hnam leh hnam, chi leh chi an indo tlat. Chi leh chi indona in a khat tawh a ni. Ram leh ram mai pawh a ni lo. Musulman leh Hindu an inngeih lo va, Musulman leh Juda ho an inngeih bawk si lo va. Khawvel hi he van thumna lo thleng mek, he kum sang thumna vawinia kan luh tanna hi chuan Pathianin khawvel siam a tum dan chu Krista lalna ramah siam a tum a. Chumi dodal chiah chuanin Hindu hovin Hindu lal ramah siam an tum a, Musalman hovin Musalman lal ramah siam an tum a ni. Chu chuan khawvel a chawk buai vek tunah hian. Tunah pawn India ramah kan la awm a ni. Israel hnam bo kan ni a, zinah ka sawi tawh. Israel hnam bo kan ni tih inhriat chhuah phawt mai hi thil pawimawh hmasa ber a ni phawt mai. Tawngtai tlaivar aiin a pawimawh zawk tih ka hrilh ang che tunah hian. Chawnghei tawngtai ai pawn a pawimawh zawk. Chawnghei tawngtai kan tam lutuk eng kan ang thei tawh lo. Kristianna a tawp ruih ruih a lo indin tanna lam tangin a tawp tan tlat tunah hian. Jentail nikinin min nuai a. Sap rama an biakin lian pui pui khu Hei biakinn hi chhiah a thiang lo a ni, Sap ramah khuan kum za in lo ding tawh reng reng khu an hriat thiang lo a ni. A chhan chu enge ni ram ro thil an ni tawh a, kum za chuang ding tawh chin hi anmahni thuan an hriat thei miah lo. Biakinn an sa ropui nasa mai si a, inkhawm tur an awm tawh lo. Pathian thu a nghet tak tak khawngaihna chanchin tha nghet tak tak khawvel ram tina missionary tir chhuaktute kha an tu leh faten Pathian thu rawn keng nung tawh si lo va. Chuvang chuan Pathian thu tuipui ho leh Pathian thu ruihchilh ho kha an thi bang tawh bawk si a, inkhawm tur an awm tawh lo. Khawvel thil thlen dan hi mak deuh a ni. Biakinn thian phal bawk sila biakinn angin a ding reng a, a chhungah va lut la zu dawr te lo ni. A chhung kha chu dawr angin an siam tawh tikhan chi hrang hrangin a pawn lan danah chuan biakinn a la ni reng. A chhung lam erawh chu engmah ni tawh lo. Isua sawi kha dik khawp mai thlan pawn hnawih var a chhung lam mithi ruh ro ni si tih khan a lo kal hun lai. Chu ah chuan a lo kal khan biakinn an en a, Jerusalem ah lal angin a lut a, Biakinn ah a va lut a, E, ka in chu tawngtaina in an ti ang a, nangnin suam hmang te puk an siam a ti tlat mai a ni. An chibai buk dan pangngai rengin an la buk. An tih urhsun dan pangngai rengin an la urhsun reng. Mahse, an Pathian chibai bukna thuthlunga kha, dan thuthlung kha a famkim tawh, hman chi ni tawh lo. An hman leh zel chuan Pathian dodalna a ni tlat. Engvangin maw a thlakna tur a lo thleng tawh a ni. A thlakna tur Isua rawn pian tak vangin. Chu Isua Krista chu dan thuthlung an zawm ai khan Isua Krista rin mai kha an tan damna a ni tawh a. Isua Krista zawm duh lova dan thuthlung an la hmangaih zawk khan Krista dodaltute, Isua Krista dodaltu, An ni ta tlat mai. Chuvang chuan a pianna ram ngeia Israel ramah, Juda ramah khuan Isua in thleng bet tawp mai. Eng hmangin nge an khen bet a? Pathian thu hmangin an kheng bet a ni. An dan thu thlung hmang khan an en a, Bible an en a, Krista chu i ni em min hrilh rawh an ti a, ni e, Krista chu ka ni an ti chiah kha. Hretu dang kan ngai tawh lo ve. Pathian a insiam alawm hei an ti a, an kheng bet a ni. Chu thuthlung hlui hmang khan Isua in kheng bet tlat mai. Vawinia pawh chu chiah chu lo thleng leh thei tlat. Vawinia tlanna thuthlung thar Israel te tun din lehna thuthlung hi kan man lo a nih chuan Khawngaihna chanchin tha tung ding tura kan sum leh pai kan tha leh zung kan hmang leh a nih ngat chuan Krista to daltu Antichrist, Antichrist, kan chhuak dawn. A hran pain tumah hian lo kal dawn lo. Thenkhat hian i Pope khu ni chuti kha ti Donald Trump a ni kan ti leh thin a ni lo. Keimahni mihring Pathian thuthlung hlui tun din tumtute zel hi Krista do daltuah sakawlh chu mihring alawm. Mihring alawm mi sakawlh hi. A hran kan zawng thin a keimahni thuthlung thar dotu reng reng hi sakawlh kan ni tlat ang. Mihring mit ang hi mit a nei a, mihring sam ang hi sam a nei a, mihring ka ang hi ka a nei a. Tunge a ni chuang ang? Tu dang man hlei nen Pathian dodaltu kha. Kan nunna hi Pathian thu a ni, Pathian hi kan nunna a ni. Nung hian in hre reng mai la e, Pathian tel lo kan nung, kan nung reng reng lo. Eden huanah Pathianin Adama leh Evi a hnawt chhuak a, an thi reng reng hleinem. Mahse anmahnia Pathian a nung reng reng tawh lo, Pathian lakah mithi ni. Mithi kha kal a, lei a let a, thlan tui luang zawih zawihin hna thawk mai ni. Pathianin a awmpui tawh lo, saruak a ni ta. Dik tak chuanin Israel te pawh kha Isua a lo pian hnu kha chuan saruak kan ni tlat. An in Tuamna theipui hnah. An dan thuthlung kha theipui hnah a ni. Theipui tih hi Juda sawina a ni. Theipui hnah chu an dan thuthlung kha a ni, an serh leh sang kha a ni. Chu chuan intuam mawi an tum a ni. A nihna takah chuan an dan an zawm khan Pathian thu la awiah an inngai tlat. An serh leh sang engkim an la tih khan Pathian thu awiah an inngai a, an inhmuam up em em ringawt mai a ni. An puithiam te nise khabe hmul hetah thlengin an zuah a, mite hmuah an inla muk em em a, mahse Pathianin a awmpui der tawh si lo. Chu chu ni a lang a mawi a thlan inhawng, thlan hnawih var mai mai, hawl ri vap hnawih mai maiin ni e, ruah rawn sur anga in hawl ri vap hi rawn len thla vek ang a tih ang mai kha a ni. Pathian laka inthu ruk tak tak theih ngai lo. Vawinia pawn chutiang ang chu kan ramah pawh khawvelah kan tam lutuk tawh. Vawiina kan Pathian thusawi leh kan tuipui ber hi Pathian nen a la ordain em tih en chiang ro. Pathian rawn ro. Niminah Vanapa Hall-ah kan kal ve a, nizanah pawh. Rev. Doctor Zaichhawna thusawi ka han ngaithla a. Israel hnam bo Ephraim thlah kan ni a rawn ti ve ta a, a lo awm ka ti khawp mai a. Engtikah nge i sawi ang aw ka ti thin a. A hma rawn lak dan leh a thusawi leh a awmna hi a inmil thei hian ka hre tlat lo a ni. Israel hnam beram bo kan ni a, kan than harh a hun ta tih a rawn sawi ve. Kan than harh a hun tlat. Chuvang chuan ka sawi tur tak ka sawi hmain thuhma ka sawi nih chu a. Chulaiah chuan kan harh loh chuan Pathian thu ka sawi duh hi kan man dawn miah lo va, a behbawm kan sawi hmasa nih chu. Hei Isaiah-n a sawi a, Bawhchhetu te u an ti thin tih ka hre si a, chhun atang rengin bawhchhetu an ti thin che u a ni. Mahse thil thar ka hriat tir ang che u te a ni. Thil thar chhun atang reng a bawhchhetu ni lo, Pathian hrin kan nihna Pathianin min hun chhuah leh tum a ni. Chu tak chu he van thumna kan tih tak ah hian Kohhran kan tih hi a rawn lang dawn ta a. Hmanah ni thum niah Adama atanga kum sang thumna ah Pathianin Abraham a rawn ko ta nalh mai a ni, milem biakna hmun atangin. A ko chhuahna hmun hi milem biakna hmun atangin a ni. A ko chhuak a, I khaw lama ta leh i lei chin te hnen ata leh i pa in ata hi lo chhuak la, ram ka entir tur che lamah chuan kal rawh, a ti. Abraham hi a ko chhuak a, a kalna tur pawh hre hran pa lo. Mahse kal chhuak rawh, nang malsawmna niang che chi ropui tak ka siam ang che, a ti. Pathian aw a nih avangin mite nuihzat leh mite hmuhsit pawh pawisa lovin Abraham hi a kal chhuak tawp mai. Kal chhuahna thu a hmu tlat a ni. Engatinge Pathianin a kohhran le a kohchhuah le? A awmna kha milem biakna ram a ni a, a thi dawn, a boral dawn. Chuan khawvel kha Pathian hmuhin a chhe tlat tawh, an bawh chhe vek tawh. Tumah mifel reng reng an awm lo. Engate mifel reng reng awm thei lohna khawvel a lo nih tak? Thuthlung a thih tak vang a ni. Adama ah Pathianin thu a thlung a, huan a thei zawng zawng hi ei thei vek ang. Mahse huan lai taka a chhia leh a tha hriatna thei rah erawh hi chu i ei tur a ni lo. Chu thuthlung chu an rawn bawhchhe ta tlat a, thuthlung an bawhchhiat veleh Adama te hnenah Pathian a tel miah tawh lo. Adama te kha an ruak a ni. Khawvel kha a ruak a, inpawng nekna a lo thleng a. Khawvel chu inpawng nekna a ni. Khawvel mihring hi ka ti boral vek mai ang a ti. Mihring ka sual tak mai an ni ta a ni. Chu mi khawvel sual tak mai, an milem siam chawp te an biak mai mai na hmun atang chuan Pathianin Abraham hi a ko hrang ta nalh a, chi ropui takah ka siam ang che, mihring thar nangmah hian ka din dawn a ni. Nangmah atang hian lal te an la rawn chhuak ang, i hnenah thu ka thlung ang. Chu ka thu thlung chu nang leh i hnua i thlah te tan an Pathian tur a ni ti. Kha thu thlung kha Abraham-a thlah te Pathian tur chu a ni. Pathian ka siam dawn a ni tih. Chu thuthlung chu an Pathian ni turin a ti tlat mai a ni Pathian khan. Genesis khan rawh en ro bung 17 ah. Tichuan Abrahama chu a ko chhuak ta a. Nimahsela Abrahama a koh chhuah hian koh ve miah lo lawta hian a zui ve tlat mai a ni. Koh ve loh lawt a hi. Abrahama tihbuaitu ber chu kohna dawng ve reng reng loin a zar buai ve tlat hi a ni. Chu chu keimahnia pawh vawinia hian a ni vek ang. Pathian kohna i dawng ang, Pathian aw i hria ang, Pathianin eng emaw hrilh fo vang che. Mahse a hrilh ve loh i thiannu hian a beng berek buai fo dawn che. I thenawm khawveng i rawn ve leh i buai zel ang. Lota hian Abrahama hi a ti buai rei lutuk. Pathianin mal pawh sawm thei reng reng lo Abrahama hi. Chuvang chuan hei Genesis bung 13 chang riatah kan share leh lawk ang e. Tichuan, Abrahama'n Lota hnenah, Khawngaih takin nang leh keia inkar, i pute leh ka ranpute karah, i ranpute leh ka ranpute karah pawh inhnialna awm suh se. Unau kan ni si a, ram chu a pumpuiin a awm duai lo vem ni? Khawngaih takin ka hnena ta hi intihrang mai rawh. Nang vei lama i kal chuan kei ding lamah ka kal ang. A nih loh leh nang ding lama i kal chuan kei vei lamah ka kal ang, a ti a. Tichuan Lota chu a dak a, Zoar khaw lam pan. Pan zawng chuan Jordan phaizawl zawng zawng chu Lalpa huan ang. Aigupta ram ang khan ram tina tui tam tak awm chukna a ni tih a hria a. Lalpan Sodom leh Gomorra khua a tihchhiat hma kha a ni si a. Chutichuan Lota chuan Jordan phai zawng zawng chu a thlang ta a. Tin, Lota chu chhak lamah chuan a insawn a, tichuan an inthen ta a. Abrahama chu Kanaan ramah chuan a awm a, Lota chu phaizawl khuah te chuan a awm a, a puan in chu Sodom khaw thlengin a sawn zel a. Hei hi kohchhuah Abrahama leh koh ve miah lo Lota inthenna hun a ni. Chu chu vawiin kan hmana Bible-a kan hmuh kha vawiin kan kawng kan zawh leh ngei ngei tur a ni tih kan hriat a tha. Kohhran ve leh kohhran loh inawm pawlh reng hi a thiang lo. An inawm pawlh hian khawvel a buai mai mai, kohhran a buai mai mai a ni. Rei tak Lota khan Abrahama a tibuai a. Mahse a tawpah chuan Abrahama chuan a i i awm hrang mai teh ang. Kan thu hmuh inang tak tak thei si lo, kan thu dawn i ang bawk si lo va. Chuvang chuanin hei ram a zau alawm, nang chhak lamah i kal chuan kei thlang lamah, vei lamah i kal leh kei ding lamah, ding lamah i kal leh kei vei lamah a ti. Chuti khawp chuan he mite unau hi an inthen hmak mai. Lota hian a thlang fuh lo, Phaizawl a thlang. Phaizawl a thlang a, Sodom khaw thlengin a puan in a zoh ta a, a pawi khawp mai. Zentail nikin hian khawvel min hrutna khawp mai, Kohhran thlengin min hrutna tih hi hriat tur. Hei Paula Paula kha hun tawp lamah Rom khawp lam pan lawngah a chuang a. Mahse thlipui Euroquilo kan tih khan a lawng kha an nuai ta a. Tichuan kha lawng kha a tang ta tlat mai a ni. Tuizangkhauh intawhna laiah a tang ta tlat mai a. Tichuan lawng chu an ti che hlei thei ta lo va, lawng chu a tang ta tlat mai a. Tichuan lawng chu an paih zang ta a ni. An bungrua te an paih zang a, an bungrua engkim an han paih zang a, a tang tlat a ni. Eng ang pawn in paih zang mahse lawng hi a tang nghet lutuk leiah hian. Lawng hnar lampang hi leiah a invut bur tlat. Sangkhat zariat 94 ah Mizoramah chanchin tha a lo lut a, Kohhran min rawn phun a ni. He Kohhran an rawn phun a hi kan hnam ta ni miah lo, foreign atangin hnam dang sakhua, hnam dang Pathian thu, hnam dang Kohhran min rawn pe a. Hnam dang sa, hnam dang mila doctrine Pathian thu Kohhran an enkawlna kha min hmantir ve an tum ta a. Chu chuan barh lui ah min dah lut a, kan sawi mai teh ang a pawi lo vah ngai la, thu dik a ni tlat a. Chuvang chuan sap ho te, Wales ho te in enkawlna dan kohhran kha, kha kohhran kha rawn phun ta a. Tichuan kan hnam zia tam tak min paih bo sak ta a ni. Khuangte leh la nena lam mi kan ni. Israel pawh an ni. Khuangte nen i inchei leh ang aw Israel a ti. Kan pi leh pu te pawh an ni. Nau an lo pian hi beng thek thek ti tanga tan kan ni. Kan thil tih kut ni vangkhua kan lo zawh engkimah zai leh lam vekin hun kan hmang thin. Seki te kan khawng ri a, kan ri nei ang ang kan khawng ri thin, tarkhuang nen. Mahse kha Kristian a rawn lut khan chung chu a rawn khap ta vek mai a, kan hnam zia hi a ral deuh vek tawh mai tunah hian. Hnam thlan kan nihna ang te, Pathian fa kan nihna ang pawn Pathian fak a rem ta lo, kan hnam zaiin kan fak thei ta lo va. Tichuan Pathianin Pathianin mi tam tak a thlarauin a pawl si a, a rawn hrilh si a. Thlarauin a rawn pawl a, lamna thlarau te an rawn chang a, harhna thlarau te a rawn thleng ta a. A rawn bei a rawn bei a. Biakin lamah kal sual an ti zel si a, chu chuan e pawl chhuah lo inṭanna tak a hi. Khang ang te kha lo phal lo phal se chu UPC hi pian ka ring miah lo. An phal loh avangin a ni, pa pawl kha a lo chhuak a ni. Kan leng lo a ni tah khan. Kan leng reng reng lo. Mahse lawng an ti zang ta e hei, min chhuahsan vek mai dawn hei an tia, lawng an ti zang ta a. Hmana an phal loh kha an phal leh hnuhnawh a, tunah chuan a eng heng rimawi keyboard nen lam hian an la lut leh vek tawh lo hi a tlai tawh si a, thuthlung inthlakin a rawn nang leh tawh si a, khang ang zawng zawng kha a thuthlung kha a lo awm leh tawh si lo, thuthlung thar lo thlen leh tawh si chuan Jerusalem Temple a an rimawi tum zawng zawng kha Pathian tan khan tenawm rimawi bengchheng a ni ringawt tawh mai a ni. In inkhawmpui te hi ka hne te a nih kha. Engkim mai kha Pathian in a hne ta mai a ni. Chu hun chuan vawiin hian min nang kan inhre tlai lutuk a ni. Tun erawh chuan vanneihna pian nawnna hun Pathian in min siam a ni. Ni thum nia hnam thawhlehna kawngka a hawng a, thawhlehna hun kan thleng a. Chu thawhlehna chu Krista mo thianghlim ni tur atan Krista nen inneihna ah lawi chaw kil turin min min sawm a ni. He hnam hi ni sawm ni. He hnam hi min sawm Mizote hi. Pathian hnam than Israel kan nihna in harh chhuak vek turin Pathian in min duh a ni. Chuvang chuan tunah hian ama khawp mi hrang hrang a la rawn ko dawn chauh, hnam a ding chhuak dawn. Chuvang chuan chhak leh thlang, chhim leh hmar tangin Pathian ram chhungah a rawn lut ang a ti. A sawi mai mai lo. Engatia Mizo hnahthlak zawng zawng vawiin leh Mizoram chhungah min khalhkhawm tlat mai le. Ngaihtuah rawh, Bangladesh ram khu en rawh, milem biakna hmun a ni. Burma, Myanmar en leh rawh, milem biakna hmun a ni. India en leh rawh, milem biakna hmun a ni. Milem ben ram pathumah hian min then darh a ni. Ephraim hnam hi Ephraim-a hian milem te biak avangin a thi ta a ni tih Pathian. Kha Israel fatir roluahtu tur Ephraim-a milem biakna a thi tawh kha milem biakna hmun atang bawk hian tun din leh min tum a. Chuvang chuan Abraham-a hi milem biakna hmun atangin a ko chhuak a ni. India nen hian kan inzawmna tawp thuai dawn ka hrilh ang che u. Mahse hnam kan than harh a ngai tlat. Hnam a than harh a ngai mahni a lo tih ngawt chi a ni lo. Heng ram zawng zawng atang hian milem biakna hmun atangin Pathianin Abrahama chu ko chhuak a, ram ka entir tur che lamah chuan kal rawh a ti a. Tichuan Abrahama chu thuawi takin a kal a, mahse a hrethiam mai lo. Pathianin a mite a mite tih van hma chuan a hrethiam reng reng lo. Ramtiamah chuan mikhual angin a awm ta reng mai a ti. Vawiin pawn Mizoramah hian mikhual angin kan awm a nih hi. Kristianna khawngaihna chanchin tha kan tih hian mikhualah min chhuah tlat a lo. Kan Bible chang chhiar duh te hi Hetah hian khaw hmun nghet kan nei si lo, khaw lo la awm tur chu kan zawng zawk a ni. Tih te kan han duh em em mai a. Mahse, vawiin leh Abrahama hnenah chuan Pathianin engtin nge tih le, Abraham i awmna kha en en rawh le. Ding lam te en la, vei lam te en la, chhak lam te en la, thlang lam te en rawh. I hmuh phak zawng zawng hi i ta a ni ti miah mai. Hei ka pe che a ni ti. Vawiin an mikhual ang maia kan lo luah thin Mizoramah hian Lalpan A hnam than te khawvel eng ni turin min hung chhuak dawn. Min hung chhuak dawn a ni. Chuvang chuan Pathian hnam than kan ni a, thisena a hrin, thisena a lei te kan ni. Chuvang chuan Krista taksa ni tura a tlan te kan ni a, amah nen innei tura inpumkhatna thuthlung a siamsaka te kan ni. Chuvang chuan kan nihna ang tak mai hmun hun chuan ka din thar ang che aw Israel. Juda ho khu din thar a tum lo. Khu khu chu Juda an ni. An ram hmingah Israel an pu mai mai. Israel erawh chu khawvel ram tinah ka ti dar a ti a ni. Van tawp thlengin ka ti dar ang che u ti. Kum sangthum vel kan bo tawh. Kum sangthum tling tlep kan bo tawh. Israel kan va ang lo ve te hian ti mai. Tunge Israel? An darh vek alawm. Khuta mi khu chu Juda te an ni. Juda hi an tir hi min tum tlat thin. Juda ang tur kan ni lo. Khawvel ramah hian kan kan vak bo rei lutuk tawh. Kan hmel ka engkim hi danglam vek tawh. Mahse kan thisenah kha thuthlung kha awm tlat Israel kan nihna kha. Engatinge tuna Lebanon leh Juda ho an indo va, engate Israel kan tan tlat? Engvang nge? Aw Jerusalem, Mizoram khawpui Aizawl hi nizanah pawh Myanmar atangin an MP a lo kal a, Manipur lam te an lo kal bawk a, thu an sawi a ni. Chumia an thusawi chu Aizawl hi kan Jerusalem a ni an ti. Engatinge Jerusalem ber kher hi Aizawl nen kan tehkhin? Jerusalem ai ropui a tam alawm mawle, New York te, London te, Tokyo te, Mizoram hi kan ti Mizoram hi kan Tokyo ni pawh an ti lo. Mizoram hi kan Delhi a ni pawh an ti lo. Mizoram hi kan Jerusalem. Engati Jerusalem Pathian khawpui a ni tiraw? Chuvang chuan Israel ram thar ah Mizoram hi Plalpan a hung chhuak dawn ka hrilh ang che u. Chumi pawm duh lo leh chumi ringhlel zawng zawng hi kan hmah hian he ram ata hi a thiar chhuah ni a thleng dawn, a hrem dawn. Chhak leh thlang chhim leh hmar atangin Pathian ram chhung an lo lut ang. Vawiin pawn rawn lut tan a ni lo a mi, insuihkhawm zai rel ang u kan ti a nih hi. Vawiin kan buaina hi Kuki, Mizo, Zomi, Lai tih velah kan la buai a ni. Hei keini Kohhran pawh hi kan indin tirh chuan Mizo Kohhran kan inti a ni. Mahse Mizo ni thei lo hi kan lo ngah lutuk tawh. Mizo hi a pianna pawh lo la rei lo khawp mai. Chuvang chuan He thuthlungah Pathianin ka beramte chu huang khata an awm tih an awm ang a ti si a. Chu huang khata awm tur chuan Mizo kan tih chuan laiin an lo duh tawh si lo va. Kukin an duh bawk si lo, Hmarin duh bawk si lo, Lakhirin duh bawk si lo va, Chin hoin duh bawk si lo va. Chung kan hming zawng zawng chu hnam dang min phuahsak vek a ni si a. Israel hnam beram bo Ephraim a thlah Mizo te. Vawiin Mizo tin khawvel in min hria. Mahse chung ho zawng zawng inzawmkhawm lehna tur chuan Galatia khan Pathian in a lo sawi reng mai a, Krista ah chiah lo chuan kan inzawmkhawm thei lo tih a lo hmu daih tawh mai a ni. Chu lungphum chu chu Krista chu kan inzawmna tur chu lungphum pakhat chu min lo siamsak tawh a, Amah chu pit dan hrang hrang a lo awm tawh te, kan lo inzawmkhawm leh theihna turin chu Krista chu Pathianin a rawn buatsaih a ni tih hi. Vawiin hnam anga ding chhuak tur pawn Krista tel lo chuan kan ding chhuak thei lo. Chuvang chuan kan Kohhran hming hi tam takin kan ui em em lai khan 2013 ah Krista tlanna Kohhran tih hian kan thlak a ni. Vawiin thleng hian then chuan min chhuahsawn a ni, an ui lutuk. Mahse ui thei ui thei kan ni lo. A Mosia chu Mosia te Isua te. Aikupta ram ropuina zawng zawng aiin a mite nena tih duh dah tuar a thlang tlat a ni. Faro fanua fapa a vuah ai chuan a mite nena tih duh dah tuar a thlang ta zawk. Isua Krista pawh ropui taka khawvelah awm thei a ni, mahse a mite avangin a tuar a, thihna a tuar a ni. Chuvang chuan mite an nun theihna tur atan nang pawhin phah hniam a ngai a, amaherawh chu Pathian thu ang ni rawh se. I thiannu ngaihdan kha chuan ti re re suh. Sangkhat zakua 86 ah Pathian min ko va min hrilh a ni. Israel hnam bo beram, Israel hnam beram bo Ephraim thlah in ni tih hi Pathian in min hrilh. Ka awih lo lutuk a ni, ka ring lo lutuk a ni. Mahse Pathianin Ezekiel-a bung 31 ami khan en teh tih min entir a. Rukru an phawk angin ka mi Israel te an zak ta a ti. Thingbul hnenah ka pai ni ti a, lungpui hnenah mihringtu ni titu te chu titu te chu ti. Chu chu Israel te nakina Israel hnam bo te awm dan tur Zawlnei Ezik Jeremia hmanga Pathian lo sawi a ni a. Israel hnam hi khawvel ram tinah Pathian hi ti darh dawn che u, thlahtu pawhin hre tawh ngai lo vang. Ram hla takah hnam tin zingah tlem te nin awm ang. In pi leh pu te pawh in hre thei tawh lo vang a. In pi leh pu ten an biak thin Pathian pawh in hre tawh lo vang. A tawpah chuan lungpui hnenah mihring tui ni in la ti ang a tih kha Mizo te a lo hian khawiah nge dik awm? Keini erawh chu lungpui kawrawk atanga lo chhuak chhinlung chhuak ka ni hian chhinlung chhuak kan naupang zirlai ah middle school nge kan nih primary aw kan zirlai ah khan Mizo te lo chhuahna chu lungpui kawrawng atangin nia lo chhuak nguah nguah mai chuan ral te ho an rawn thleng ve a an bengchheng lutuk a an khar hnan tan tih kan zir thin a ni. Zirlai bu a awm a ni. Chu chu lungpui kawrawng atanga lo chhuak chhinlung chhuak intih hi lungpui atanga lo chhuak intih Mizo te lo hi khawvelah ka la hre lo. Khawvel history kha enah hian ka la hre lo kei chuan. Mahse Bible chuan a ti tlat mai, lungpui hnenah mihring tui ni titu che u, titu te chu ti. Chu chu ka mi Israel Ephraim-a chu ka fatir a ni ka ti a kha ni si a. Chuti ni si chuan chhinlung chhuak kan intih si chuan Ephraim thah kan ni tih chhinchhiahna pawimawh lutuk a lo ni tlat mai. A dang min hrilh zel a, min hrilh zel a, a tam lutuk sawisel a ni lo. Bible atang hian history en miah lovin Bible atang hian Mizote Israel thah kan ni tih hi nghet lutukin min tuh tlat, min hriattir tlat mai. Chu chu Israel thlah kan nia, Israel-a kan dinchhuah leh hun ni thum nge lo thleng ta a. Pathian that zia hi ngaihtuah teh. Pathian fate leh mihring faten inneih neih pawlh tawh a. Pathian fapa te chuan mihring fanu te hmel tha takin an hmu a. Tichuan milian pui pui te an hring chhuak tih Bible-ah kan hmu a ni. Vawiin nge pawh hei kan hnam a ral tep a ni. Hnam dang kan nei nasa lutuk tawh. Pathian faten mihring fanu te hmel tha takin hmu a ti. Hnam dang nei piang lan hausa thur thur zel mai leh nghal a, kan dawr zawng zawng, kan sumdawhna zawng zawng min luh chhuah deuh vek tawh nih hi. Than harh a hun lutuk tlat. Chuvang chuan khawvel hi ka ti boral mai dawn a ti a Pathianin. Chuvang chuan Nova lawm tuk rawh, nang leh i chhungte ta tur a ti. Midang chuan tir vak a tum lo, nang leh i chhungte tan lawm tuk rawh a ti. Ban deuh khan evangelist pakhat tin helai thu hi a rawn sawi a, min hrilh a, inti teh ang a dik a, keimah tak chu min hrilh lo a, ka bula thu hi a rawn hrilh a. A tlai hma hianin thlan harh a hun a nia. Nova pawh kha tui a let dawn a te a au a au a, tuman engah man ngai lo va a ti a. Ngawi teh, Nova kha a au emaw ni le? Ka hriat ve dan nen va inang lo ve ka ti a. A au ang chu, au nasa lawm te, khawi lai ziakah nge ka ti a. Keu ta ti hian. Keu rei khawp mai a, a tawpah chuan ka va hawng phawt ang ka va zawng a, ka hmuh ve leh ka lo kal leh ang a ti a, tun thleng hian a rawn lang leh ta lo a, lawng tuk rawh nang leh i chhungte tan a ti thu ruk a ni. Pathianin a chhan him ve miah lo tur te hian lawng an tuk veng tih a hlau tlat zawk tih hriat tur. Mahni duh thu thua lawng lo tuk ve ngawt pawh i rem reng reng lo. Tuk rawh a tih Nova hian lawng a tuk a, a ti fu ni mai. Midang hrilh ve rawh pawh ti lo, nang leh i chhungte ta tur. Vawiin an inchhungkaw in him em tih ber hi an ro. Thenawmpa vei vak duh suh. Joshua chuan kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn a ni tih. Kei leh ka thenawmte ho nen a ti reng reng lo. Kei leh ka chhungte a ti. Vawiin pawn he thu thlung tharah hian nang leh i chhungte hi i inkim em tih en mai rawh. A pawimawh ber, nang leh i chhungte tan lawm tuk rawh a ti. Chu chu lawm koh ve miah lo lawta hian a lo ti buai thin a. Vawiin pawh chu thu thlung chu i hmu a, a hmu ve lo hian nasa takin an ti buai dawn che tih ka hria. Chu chu inthen a ngai tlat a, Lota leh Abrahama inthenna hi a ni. Tichuan Abrahama chuan Lota chu kal hrang mai teh khai. Nang vei lamai kal chuan kei ding lamah, nang ding lamai ka kal chuan kei vei lamah ti. An inhmu leh har tawh awm ngawt mai pakhatin ti zawngin an kal dun dawn ta nia. Tichuan Phaizawl lam kha Lotan a thlang ta a. Hei, engatinge Ephraim tlang ram hian tih reng Bible-ah? Ephraim hi tlang rama cheng chi a ni. Keini pawh tlang duh mi kan ni. Khitah Burma ram phaizawl tha zawng zawng kan rawn kal, phaizawl tha zawng zawng kan rawn kal pel a. Kan thlang lawkah phaizawl awm leh duai a thleng thla leh si hian helai tlang ramah hian kan awm tlat mai. Israel ram tuna Juda ramah khuan, hmana Israel ramah khan. Pathianin Josua hova Israel fate hruai luh khan ram a then sak a. Khatah pawh khan Ephraim chu tlang ramah dah tlat a ni, Ephraim tlang ramah vengtute au nge thleng dawn e tih kha. Tlangah hian Ephraim hin cheng bik tlat. Chuan chuan Lota pawh hian a thlang sual ta a, phaizawl a thlang ta a. Sodom khaw thlengin a puanin a zoh ta mai a ni. Vawiin nge pawn Phaizawl lam atanga zirtirna lo kal leh eng eng emaw hian vawiin hian min ti buai a nih hi. Kan boral tep a nih hi i Mizo hnam hi. Vei dan hrang hrangin kan vei tunah pawh hian politics atang te pawn kan vei a ni. Chi hrang hrangin kan vei a ni. Mahse kan dam kan hnam damna tur chu Krista ah chiah hian a awm. A thuthlungah chiah hian a awm. Helaiin mi fel em em ei ru ngai miah lo hian Mizoram hi enkawl sela a dam ang em? Dam miah lo ang. Engvangin maw Pathian a neih lova, Pathian thuthlung a pawisak si loh chuan ei ru lo ringawt mahse hnam a dam chuang lo ang. Chuvang chuan ram neitute, ram hmangaihtute, Pathian fate lo lan hun hi thil siam zawng zawngin an nghak vel a ni tih. A ei ru duh a ei ru duh lo mai pawh ni lova, Pathian thuthlung anga ram enkawl duhtute an lo lan ni hi ni, khawvel in a nghah a ni. Ram hmangaihtute. Chu chu Pathian thuthlung atang lo chuan a neih mai theih si lova. Chu Pathian neihna thuthlung tharah chuan vawi neih hian Pathian in piang nawn turin min duh a. Hei Ephraim, Hosea bung 14 ah Ephraim hi a tidamtu ka ni a, a titlutu ka ni a, a tungding lehtu pawh ka ni a ti. Chu mai chu ni lo, Ephraim-a hian milem te nen enge inzawlna an neih tawh ang a ti. Milem biakna ram nen kan inthen fel hmak dawn. Chuvang chuan tunah hian Zoramah Burma ram Myanmar atangin tam tak an rawn tlan a, Singli dawn lai tunah hian an awm mek a ni. Manipur ram atangin a rawn tlan bawk a, Bangladesh tang pawn a rawn tlan bawk. Mizoram hi himna a ni tih leilungah chhinchhiahna a rawn lang tlat. Mizo i nih avang hian Pathian hian lawmthu sawi rawh. Ephraim thlah kan nih avang hian Pathian hian lawmthu sawi rawh. Mizorama i awm avang hian Pathian hian lawmthu sawi rawh. Mizoram, Mizo fa, Mizo hnam. Chu chu Pathian hnam than, Israel ziding roluahtu tur kha a ni. Israel ro kan khawm dawn, Krista ro kan khawm dawn. Krista mo thianghlim tur hi Mizo hnam te kan ni. Krista in a taksa thar atan khawvelah ram chanchin tha hril turin min tir dawn. Jerusalem zuk tihar leh tu tur pawh Mizo te bawk. Khawvel puithiam ni turin min hung chhuak dawn. Chu mi atan chuan vawiin leh hian Lalpan a mite lawr khawm vek a ni. Chung mite chu vawiin hian eng nge ni kan hmel in an lohna emaw kan inhranna zawng zawng hi dah tha in lawi chawi kil ho teh ang u. Inpumkhatna lam thu i sawi teh ang u. Thawhhona lam thu i sawi teh ang u tih hi vawiin leh lawi chaw kan kil ho hian a tum ber a ni tih kan hriat ka duh. Bible-ah kan hmuh lawi chaw hi buatsaih ngei ngei tur. Tehkhin thu ringawt a ni lo, a taka lo thleng tur a ni. Vanram tehkhin thu a ni. Tunlaiah chuan Zoram kan thangharh leh chho Pathian thil tih dan hi mak ka ti. Hmanlai khan vanram hi thih hnuah khitah awmin kan hre vek a. Mahse tun hnuah chuan vanram chu Pathian Lalram, Pathianin leilunga ram a din tur a ni tiah Mizo hnam kan harh leh chuai chuai tawh. Chu mi atana a hmanraw tangkai deuh mai chu Doctor PC Biaksiama hi a ni. Chuan Bible a rawn letling a, Parallel Bible, King James Version kha a rawn letling ta a. Tah chuan Isu i ram i thlen hunah min hre reng ang che tih te pawh Isu i Lalram i thlen hunah chuan min hre reng ang che. Leiah vana an tiangin lei mi ten ti rawh se, i ram lo thleng rawh se tih pawh i lal ram lo thleng rawh se tiin a rawn let ling ta a. Mizo hnam pumpuiin kan chhiat a kan pawm deuh ta duak duak mai ni. Lal ram hetah hian a din dawn Pathian in. Chumi a dinna tur atan khu Israel ram khu tlin tawh lo, a duh tawh lo. Hmanah a din tawh a. Mahse, dan thuthlung hnuaiah khu ram khu Pathianin a dinsak a ni. Dan sawm thuthlung atangin khu ram khu Israel-te hnenah a pe a, Kanaan ram khu ni chhuahna ram a ti. Nimahse, Isua Krista an lo do ta, an lo duh ta lo va. Isua ngeiin hei hi chu ka ram a ni lo a ti ta tlat mai a ni. Pathian ram chu in hnen ata hi laksak a ni anga, a rah chhuah tur hnam hnenah ka peng a ti a ni. Chu rah chhuah tur Ephraim tih hi tam taka la rah tur tihna a ni. Rah chhuah tur tihna a ni. Chu Ephraim hnam bo Mizo te hetah tlai khaw hnuah vawinia Pathianin kan inzir chhuah lam pawh a ni lo. Kan training chhuah lam pawh a ni lo. Mite thinlungah Pathianin a rawn hriat tir ta, amah pawl thintute, a hmangaihte, amah ṭihtute, a thuthlung pawisatute hnenah Israel hnam kan nih hi Mizoram hmun tam takah mi tam tak hnenah hrilh a ni. Chuvang chuan tunah hian Israel kan ni nge Israel kan ni lo tih vote za ta ngat ila, Mizoram mipui zat ve hian Israel kan ni kan tih tawh ka ring. Chuti khawp chuan a tirah min do mah sela, a ram a zau zel, a ram hi a zau zel mai a ni. Chuvang chuan a hriat hnuhnung nih te pawh i hlauhawm a nia, i hriat chuan pawm la, Pathianin Lalram a dinna tur atan a kut leh ke a tang ngam lo. Tumah dang ngaihsak suh. Nangmah leh Pathian, keimah leh Pathian kar kan chin fel phawt chuan ti kan han ti leh ngawt thin a, kan chin fel thei maw ni le? Keimah leh Isua inkar a fel phawt chuan te. A fel phawt chuan tih lam a ni lo. A thu ang zel a awm hi a pawi ringawt, a pawimawh ringawt mai. Lota leh Abraham-ah han inthen chiah kha tunge lawm ber? Pathian a ni. Pathian in hnawksak a ti em em chu Lota hi a ni. Koh ve miah lo kal ve reng hian Lota Abraham a ti buai lutuk. Vawinia pawh he kohna thu hi i dawng a nih chuan, he thuthlung hi hriat tir i nih chuan, Pathian hnam thlan Israel hnam beram bo nia inhria i nih ngat chuan mi dang tih dan kha ngaihven miah suh. Pathian he hruai dan ang chiin kal rawh. Huai takin kal rawh. Chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh. I rah chin apiang hi i ram a niang, a ti. Kanaan ramah a hruai lut a ni, Joshua hi. Kanaan ramah a hruai lut. Tah chuan chu dan thuthlung chuan Israel te hnenah ram a lo pe a. Lalpa tunah em ni Israel te hnenah ram i pek leh ang? an ti Isua hnenah an zawt a. An pe tawh khutah, I pe leh ang, khawi ang i pek leh dawn? an ti. An hre khawp mai zirtir te hian. Isuan ka pe dawn tawh lo a ti reng reng lo. Chutiang ram siam awm lo pawh ti lo. Pa in a hun a hun leh niama thu thu a dah chu nangni lo hriat tur a ni lo. Juda ho hriat ve khu phal lo reng reng. Nangni erawh chu Pathian fate in ni a hun leh ni thu ziah sak reng in ngai lo ve ti an lo ni Bible ah. Tun erawh chuan a hun a lo thleng dawn ta, a lo thleng hnai ta tlat ni thum ni. Novan lawng a tuk a, kum za tuk kan ti a. Mahse Pathian chuan kum 120 chuan la dam ang a ti a. Khawvel hun hmawr chi hi ngaihtuah teh. Kum 124 ni tawh a nih hi Mizorama chanchin tha lo luhna pawh. Ni em? 120 leh 130 maw? Kum 130 a lo nih tawh chu. Mizorama chanchin tha lo luhna atang pawn. Khawvel pawh sang thum sang hnih kum sang thum hi kum 24 kan hmang tawh. Kum sang thumah kan lut daih tawh. Chuvang chuan Zentel ni hi a kin a, khu tan khan a rawn kin chho ruih ruih mai a. Mahse a tawpna tak tak hi Mizoramah bawk a thleng dawn, khawvel leiliah tawpna, tawpna awm ngei tura ruat chu, Lalpana ruat chu khawvel leiliah a lo thleng ang a ti. Tunah chuan khawvel leili Pathian mitfukna chu Mizoram a ni tawh. Mizo hnamte chhan chhuak turin a lo piang dawn, a lo kal dawn. Min tung ding ang, ka din thar leh ang che, aw nula thianghlim Israel, din thar i lo niang a khuangte nen inchei leh ang. Bana hun em mi khi? Chuvang chuan vawiin harh a hun a, harh ru aw hnam ropui te u, ralin zaiawn an thlen hma hian. Chutih lai chuan Khu lam atanga din kohhran ho hi a engti zai zia tak nge ni tunah tak kan han tang rual leh a, kohhran khan an inzawm khawm leh chut mai te hi a va pawi e aw ka ti. WCC pawh hi pawi tawh nawh nak a lai a. WRC te WCC te hi sakhaw inzawm khawm hi a pawi lutuk tawh. Ka mite u a sualna ah chuan in tel ve lohna turin an zing ata lo chhuak ula a hrangin awm ro te a ni. Nimin piah lawkah tu kar leh kar hmasa mai khan Mizorama Kohhran pariat a han inzawm khawm leh a, in tel ve em? Kan tel lo in ti thei miah lo ang aw. In Kohhran a inzawm ngat chuan. Heng hi ni, hmaan atanga Bible a kan hmuh si, a tak a lo thlen a hriat har em em mai chu ni. Kan rin angin a lo thleng thin si lo va, tui te chu hmun khatah awm khawm rawh se tih Pathianin tui hmun khatah an awm khawm a, khawmual a lo lang mai ni. Abraham a ko chhuak mai ni. Chu zawng kan tih dan hrang hrang kha eng ang emaw inang lo nual mah se la, khu lai atanga rawn piang kan nih vangin duhthlan tur vawiin nen fel taka kan siam a ngai. Abrahama leh Lota inthen hrang ang chiah hian duhthlanna pawimawh kan siam a ngai tlat. Phaizawl lam nge i thlan dawn tlangram lam a ni tawp mai. A chhan chu kha phaizawl kha milem biakna hmun a ni. Tunah paw'n India in min awp milem biakna India atanga kan tal chhuah ngai dawn. Chumi tur atan chuan independent kan tih hi Pathianin min pe dawn. Mahse vawiin hian independent turin sakhuana kan ram a la inpeih miah lo. Mizoramah Kohhran za vel a awm a, Independent te la Kohhran za vel kha kan biak dan hi a rual tawh chuang hlei lo ngen tiang deuh che khan a rual dawn lo lutuk a. Chuvang chuan he thuthlung tharah hian kan hnam hi kan than harh, sakhua kan than harh tel a ngai a ni. Foreign goods hi paih a ngai tan tlat, foreign product. Khawvel an fing tawh sin, made in India an tia. Donald Trump an America great again a rawn tia. India siam chauh i hmang ang an tia. Hnam an in la bing tial tial a. Chumi milem be hnamah chuan Mizoram hi min thun ngheh ngei ngei an tum tunah hian. An ban a sei khawp. An inrawlh thu khawp mai. Politics thlengin engkim hian a rawn inrawlh lut a. Sakhuana an rawn zen lut a. WCC a vai puja lai te pawn en mah rawh u. Cross te in lo an lo dah tel ve vek tawh mai ni. Vai Pathian bulah hian chumi rawn kal zel chu Kohhran khan tian vawiin hian a eng lai mai ingeih mang lo kha han inzawm khawm thar leh vel a, hei hi Pathian tih a ni. Thukhat vuak, thukhat vua beram no dona mai mai tur. Lalpan a tlan chhuah a beram ho te kan nia. Ka beramte chu huang khatah vengtu pakhat nen a ti. Chutmi chu kan awm theihna turin Pathianin engkim hi leilungah hai rual loh hian a rawn thlen tir a ni. Chuvang chuan a ni, Isuan Zentel te angin tawngtai mai mai chu tih pawh hi kan chhiar kan chhiar a kan ti reng tho. Tawngtai tam avangin hria an ngai a ti kawt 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 thler peng thuamah mi hmuh theih turin an tawngtai a. Vawiin chawngei tawngtai ni WhatsApp ah te a tam lutuk. In dil a in dil dik si lo a ti. Dil tur tak pawh kan hre lo. Engtia tawngtai tur nge pawh in hre lo a ti. Nangnin mi zawng lo keiman ka zawng che u ni ti. Pathianin min rawn zawn chhuahna zawkah hian i lawm ang. Kan han zawng ve viau thin a ni lo ah kan lut daih zel. Keini dap ve vak hi engmah a ni lo. Amah min rawn zawn dan hi hnam a ni rawn zawn ni. Israel hnam beram bo hnenah chuan kal zawk ang che u. A zirtirte hnenah a hrilh tlat nasa mai. Vawiin zawn zawn chhuah kalsan loh khawpui atan Pathianin min buatsaih a duh a, a thuthlung tharin mi rawn zawng chhuak. Tuna mi rawn zawn chhuahna hmasa khawngaihna chanchin tha hi chu e, hnam tin ta tur a lo. Hnam tin ta tur a nia. Mahni awm hmun theuh atangin kan ring mai ni. Khami hunah khan Mizoram pawh kum za kan awm tawh. A tha lutuk. Engkim tan hun ruat a ni tih erawh chu hriat tur. Tuna erawh chuan kum za lo ral ta. Kum sanghnih lo ral ta, Zentel nikin khawngaihna hun a tawp. Chutia Zentel te nikin si chuan Israel te thaw lehna a thleng dawn. Jerusalem chu Zentel te hnen ta rahbet Zentel te rahbehna ta a lo tho chhuah hunah a thawh chhuah leh hma loh chuan a ti. Zentel te nikin hma loh chuan Jerusalem chuan rapbet tlat ang. Vawiin nei Jerusalem thar tur nangmah ah pawh kha Pathian fa kha. Zentel ten min rap bet tlat mai ni. Kan re thei ngawih ngawih. Kan ration a var leh sen ringawt ah pawh kan buai thui tawh em mai. Kan re thei a ni. Rim takin hna in thawk ang a, tlem te in seng ang a, sakawlh hlau reng rengin in awm ang a, a ti a nih kha. Zing a infeng a, tlai a inhawng a, tlem te in thar bawk si ang a ti. Nimahsela, van tawp atang ni pawhin ah pawh awm mah ula ka rawn zawng chhuak leh ang cheu a. Lalpa Pathian lam in lo hawi leh theihna turin in thinlung ka rawn tan sak ang cheu ti. Nangmahni leh in thlahtute thinlung ka rawn tan leh ang a ti. Chumi hunah chuan In engte tih kha in in chhang hmehna thleng pawh mal ka sawm anga ti. Kan kut te mal a sawm anga, fang rawng ka ko anga, buh in thar tam tawh anga, hlawk anga, tui thianghlim ka theh ang cheu anga, thlarau thar ka peng cheu anga. Enge tih zel, in ramah tram a tla leh ngai tawh lo ang a ti. He retheihna khur atang hian Josefa an chhe dawng a, Aigupta rama a tang tan in atanga a la chhuak ang khan Lalpan vawiin Mizo hnam te min la chhuak dawn, min hung chhuak dawn. Chuvang chuan Josefa thlah te kan ni. Pastor Chhawna'n Zoram lungai suh, Josepha'n chan tha change a ti. Engate Joseph-a'n chan tha chan avanga Zoram lo lo lungngaih loh ve ngawt kha. Joseph-a thlah te Ephraim-a rah chhuah tur hnam kha kan ni tih vawiin Pathianin min hriat tir ta a. A hnam kan harh chho ta mek. Kan sawi zel dawn. Kan harh tam tial tial ang. A harh hmasa apiang kan van nei ang. A kal ngam apiang, a huaisen apiang, mi huaisen te ram an. Zentel thu nen hian chawhpawlh vak duh suh, kar a kik duh suh. Khawmawi leh tuifinriat rah kawp a tha lo. Chuvang chuanin hnam a ding chhuak dawn, ram a ding dawn. Milem biakna ram atang hian Lalpan min la chhuak ang a. Burma atang te, Bangladesh atang te, India ram atang te hian hmel fel takin Mizoram hi min la chhuak dawn. Chu chu pawm tawp rawh u. Chumi tur atan chuan Pathianin Pathian kut hian thil a ti vel a nih hi tih nasa khawp mai. In vel hnam te ka indo tir anga nangni ka hung chhuak ang che u a ti lo. Kan vel hnam te an va indo nasa tehlul em. Manipur ah ni se tawp in tai a awm lo. Kan vel hnam zawng zawng hi indo ni rawt mai tunah hian. Mahse heng ram zawng zawng leh min awp bet tu mi lem be sakhua vek leh nghal. Vawiin chuan thuthlung tharah sakhaw thar nen hmel fel liah in Mizoram hi Lalpan hun chhuah tum tlat. Chu mi a cheng tur ram luah tu tur te kan ni. Tichuan engtinge Isuan a sawi kha vanram tehkhin thuah khan Buh lem te chu a tel khawm hmasa ang a, mei a paih dawn, a hrem dawn a ti. A niang ka ring hei, a intel khawm tlat buh lem hi. Buh lem a intel khawm tlat. Chumi hnuah enge lo thleng leh ang, buh tak te chu ka tel khawm ang a, zemah ka dang a. An pa ramah chuan ni angin an eng tawh ang a ti. Kan pa ramah ni anga kan khawvelin min hriatna tur ni a hnai lutuk. Vawiin Zentel thuthlung leh a zungzam hian kan ram a chiah chhe lutuk a, drugs kan tih te, ruihtheih thil kan tih ten Zoram hi a fan chhuak a nih hi. Keini aiin Pathian thin a na zawk asin, a thisen a rin te kan ni asin. Khawngaihna chanchin tha hian a tlengfai zo miah tawh lo. A thisen a silfaina kan mamawh thisen thuthlung tar a hung chhuak dawn a ni. Chuvang chuan nang chu Lalpa hmangaih i nia, vawinia pawh lawi chaw kil ngat i ni tih inhrial a. A peia te chu lawi chaw kilin inneihna pindan chhungah an lut a ti hmak mai a ni. Kan la kil zel dawn lawi chaw hi. Hei hian pum khatah min siam telh telh ang. Thu kan inhrilh ang. Chuvang chuan Pathian thu ei bawk sa ei bawk a nia. Naktukah pawh kan ei leng a, naktuk pawh sa kan ei leng a, kan ei teuh mai dawn a ni. Le, chung chu kan sawi theih ni se ka sawi tum takah ka lut lo anga remtan leh naktuk lamah kan la sawi ngam. I Pathian thu hi nia mi chi hrang hrang kal khawm kan nia. Tunah pawh ka sawi na lutuk em aw tu pawimawh ka sawi em aw ka tia in pawi ka lo sawi a nih chuan pawi khawp ang a mahse lo la na lo ula pawi a ni lo ni mai a. Sawi nat lutuk a la awm a thinin a. I hei vawi khat ka veng hming chu ka sawi lo ang. Pathian thu ka sawi a lai thu pakhat nupat ka chap ta tlan chhuak ta a tal ta tawp tawp mai a. Kan lo vawna deuh ni maw ka ti a. Kan induhsakna leh nen kan invaw hrep ve thei nia. Chuvang chuanin a tuarchhel te tuarchhel te kha a pawimawh a, dawh theih te a pawimawh a, hnehna nun kan sawi thin te pawh kha neih a tha khawpin ka hria. A mar chu kan thinlung kan thinlung ngun takin ngaihtuah rawh u ti ni chuan ngun takin ngaihtuah rawh u. Vanram thuruk chu nangni hriat chu phal a nia, anni hriat chu phal a ni lo ti tlat. Tute hriat emaw nih a phal vanram thuruk hi, tute emaw hriat hi chu phal tlat lo. Engati tehkhin thui sawi ziah an tih zirtir ten, Aw vanram thuruk chu an hmuh a, nangni hriat chu phal a nia, anni hriat phal a ni hleinem. Hmu mahsela an hmuh tak tak lohna tur leh hre mahsela an hriat tak tak lohna turin chuvang chuan lawm tehkhin thuin ka sawi a ti. Heng tehkhin thui, vanram tehkhin thui a mak lutuk. Chi te reuh te an ṭam chi, chi zawng zawng a chi te ber. Min lova theh ang chu a ni. An ti lo chu khawvel a ni a ti leh a. Khawvel hian chi te reuh te chi a sawi tham loh hi Pathian hian theh tih hriat tur. Israel hi chi te reuh te chi a sawi tham lovah ka siam dawn che a ti. A hre mai. Khawvel a theh. Hetah China leh India inkarah khawvela mihring tamna ber, milem bet tamna ber mai China leh India leh Bangladesh inkar anga an tla teh reng a ni chi te reuh te kha. Mahse a lo chhang lian anga te. Thing a lo ni ang. Hnam a lo ni leh ang a ti. Thing tih chu hnam tih nan. Hnam ropui takah ka din chhuak leh ang a. Tichuan zar a rawn chhuah ang a. Chungleng sava te leh a hnuaiah ransa ten chawlh nan an la rawn hmang dawn. Khawvel dam lehna thu sawitu tur kan ni. Khawvel tan puithiam nitu tur kan ni. E khai! Mizorama tawngtai dam tei kha kan mamawh a, America President in a mamawh hei thlawhna ka rawn tir e an ti ang a. Khatiang ang khan hei tirhkoh pawl hian a sawi chiang khawp mai, thlarau lam thil hi Israel te ta a ni tih. Zentel ten thlarau lam thilah Israel te an tawmpui tawh chuan taksa lama chhawmdawl chu an mawhphurh a ni ve a ni tih. Rawmziaka inhmu em? Inchhiar ngai em? Chuti ni vang chuan a ni. Dam hei Israel ramah tidamtu a awm a, Elis Elisa tidamtu a awm a, phar pakhat Naamana kha sipai huaisen lutuk a ni. Sipai huaisen lutuk, mahse a awm a nghawng a phar tlat mai a ni, a dam thei lo a ni. Israel ramah zawlnei hnenah va kal se a dam mai tur tih kha Israel tleirawl te hian a hrilh ve a. Chuti na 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 te an va kal a nia chu. Israel ramah tidamtu a awm tih a hre lo em ni te ni kha zawlnei khan Elisa khan. Chuvang chuan khawvel hnam hian tihdam duhin, damna duhin, malsawmna duhin Mizoram te hi an la rawn pan ang a. Chumi avang chuan an sawma pakhat zawng zawng hi an la rawn theh lut dawn a nia Mizoramah hian. Thawh te chu ngai tawh teuh lo mai chungah chuan hnam tin sum chuan i hnen a rawn pan dawn avangin a ti. Sanghawng sei rual tam tak mai chuan a rawn tuam dul dul ang cheng a, Lelal te chu i nau awmtu te an ni ang a ti alawm le. Queen Elizabeth te kha a lo la dam phei se chu nau kan awm tir dawn tihna vel a ni ang a. Pathianin min hun san a tum dan em em zia rapthlak deuh si. A nih lam tunah pawh damna a nih chuan maw? Khutah Delhi, Mumbai kan pan kan pan zung zung mai a ni. Hnam ti hnen min rawn pan dawn, i hnen lam panin an lo kal ang tih Isaiah-in a sawi lawk vek alawm hnam zawl nei a ni. Chuvang chuanin chu ram chu a hnai ta. Vawiin chu chi chu tiak a, chu chanchin tha chuan kan ram a rawn tuam mek a, chutih laiin lehlam an inla muk tual tual a, Lehlam an khauh tial tial a thu ngaihthlak thleng hian an la rawn khap dawn ka hrilh ang chauh. Ti hian an intel khawm anga enge ni che kohhran pariat intel khawm enge rawn rawt chhuah leh dawn pui ngaihtuah tham tak a nih ka ring. An inrawn khawm anga an in ah nangmah do turin an intiam rual anga tih te pawh hi a thleng dawn ni maithei. Mahse chak tak leh huai takin awm rawh ti. Chak tak leh huai takin i he thuthlung hi lo tual dawi pui suh. Hei lo champion pui rawh. Mite hmuhsit nuihzat mai mai engah mah ngai chu Pathianin min hria, Pathianin min awmpui. Pathian chu kan hnenah a awm a, Jakoba Pathian chu kan kulh ding sang alawm. Lalpan min hruai. Bible-ah engkim kawng mit kawh hmuh. Vawiin phuah chawpa kal kan ni lo. Tah hian kan kawng a awm vek. Number nena chhinchhiah vek. Chuvang chuanin kha kawng thianghlimna kawng Thlalera lamdian a lo awm a kawng nen a tia, lamdian chu mi tam tak kal nan nia kawng zau a nia, mahse laiin footpath kawng a lo awm ve a, chu chu thianghlimna kawng an ti ang a, tah chuan mi tam tak an kal ang a, mi bawlhhlawh reng reng an kal lo vang a, mahse chu mite tan chuan a ni zawk ang. Mi bawlhhlawh te kal thianghlim lehna tur, Zoram sual bawi a tlu tawh te kan thianghlim lehna tur kawng thar Mizo hnam Mizoram chhanchhuahna tur kawng tar Lalpa tlan te chu chutah chuan an kal ang a, hla sa chungin zai hawn an thleng ang a ti a ni. Chu mi kawngah chuan sako ham reng reng sakawl a awm ve lo a ti tawp. Chuvang chuanin i insiam, i i in nge ni? Kan thinlung leh ngaihtuahna zawng zawng in Pathian thutak hi ngaihven ila, zir ila, Pathian rawn ila, Pathian au ila. Lalpan min hria, Lalpan min hmangaih, kan ram a siam thar dawn tih hria ang u.